Pangen ngo Rauthla de chawlhna Ziaktu LUSEI PALIAN țhen sari na kalau ngai tua thui lutuk nge ka hmalo ka thingtliak rop chuan ka suang tua na ata min hruai chuaka tholop hlop ri ka shazuya ka hoi chuak rang le kan thlir le ale kan lampan chuan pasal tha ti hriat hlia hlia thang chua diar khim nga thian ma aron hruaya sarveng vong mel pa shak mai ahun laya nula tam tak mit fuk na ni ngei tur en reng po ade khir ti hriat hlia hlia hi ani ahnunga chuan tlangwal ral shat mel tak tak paruk lai hian an ron zui boka an de khir mel kher mai ma se an mela chuan lungai na thinrim na thuk tak an pai ti ashiata asir birulaya chuan mi som chuang hian silai nin an lo chang renga chung mi te chuan an lo chang ti an sheder lo an shelo mai po ani lo an omdana chuan an ral muan mel ang reng hle zoka ral muan mel viawi ti lo chuan an in ral ring ang reng viaw loi si mashwai tu thang chua diar khim chuan e khai naw te u I chol ri ang miang atia athu oi tak chuan an ding thapa an ho tu pa ber a thuta a ahnuwa chuan an thu ve ta sang sanga an man ruwa chu an hlat lo hlom kher la taka chu zaman phatsan kan ni amo kan sei puilal zalura thil ti dan mai chu o poi pasal tha china tlang china a hlawani ngat mai ka ti thang chua diar khima chuan ati a asilai chu achul hau hawa chuta tlangwal pakhat churan tong chuak vele in thu thandan hi adika ni chuan phatsan chu kan nge in alange laya vana du ngai vele an ti zom ve a an zinga pakhat chuan uthang vel keini chu ilama kan tangtla tania ati vele a alo chang tu te chu anin ring to hle a an silai do chu an thukru thiam hle a ma se an mulo emoni o pasal tha chuan hriat na thatak an nei tura ni sin mole an ngoi ta thapa an vai bel te la chuakin an han zuri a an pakhlat hlat hloma maktak main an muta chua mel hlom ema enge motak chuan a ai kai ni mai hian ka hria a kan aw vaka inral ring tura shil katuma tuma rengin min mulo an bula te chuan kan kalkwala min she thei chuang lo kawamang ang tak em ka thutna chuan ka thule ta hnoka thok le khata chuan tuna ti ri chu kan hria a silai chu apuak ta zota awri chuan a zui ngala pasal tha thang chua diar khima chu a che rang hle a melma pali lai mai chu a milulak chem chuan atuk zal man hiala in pomchil athiam hle a ma se le lam chuan an tam hne thung hle a chuti lai chuan hnung lama tangin mi pakhat pasal tha ve mel tak hian aron kap dur maya keima china kaninga ye ala ron ti zuya pasal tha chu achuan te thatte reng nen nung lama tanga be me uzong atwar bik lavani chulai hmuna chuan chung sal sari wal te chu an tlukhom ta a ali lampo paruk ve lai chu an tlukhom ve tho ta chuta le khoilama tanga local nge ti hriat lo pitar tar em mai zang kul kho mai hi lo chuaka pitar ka hmu to zonga alatar berang champwal engemo achamta a athil engemo ken te chu an the kwal vela kabula nula thu chu in seru na sangang mai ka khongai hle nge a chung thil a thlen lai tak chuan thlina tak hi aron thok ni mai hian ka hria na ro te chu aleng chum maya athim mup maya keini po kan thut na mun chu mun dang hi alo ni le to a tlang nuam tak lungpui to lot chunga kan lo thu a
ka bula nula chuan hetiang hian thil om ziamin shilta a I thil hmu kha thil thlendan chu ani sirzol pasal tha thang vela le a hote an ni a kachian ani nge sin sei puilal zalura atanga buaina hilo chuak chan ani sei puiram chunga chikhur chu poilalin aron chu ta thut maya indona hiala chuak ta a sei puilal hian a pasal tha zong ti thei deuh tho a chan zo ta ani chuti lai chuan poi pasal tha tlang chi na hi a oma huai ho ne na inthurwalin chakpo a chakin thilati theile ani chuta chulai vel thang chuak khopa pasal tha huai sen sirzol tlangwal laia thang chwa thei thang vela chu an cha ta a cha satlia po ni lovin lal zalura hian upa te tir hiala chuta sirzol lal phir twala po in chutina na kan pasal tha te thu alom alo ti ve a tlom ngai na nun vong reng tu tlangwal huai sen te chuan sei pui khwa an panta a sirzol mishang te ti hialin an lo soi china an ma chu akoduak mai reng ani poilal tlungbila chuan pasal tha tlang china chuan malbe rala chuan thangvela chu a khandon lo ti a shesa a si huai thurwal puya tuma a hlotling tange a si huai te apui mana hian poilal ram milu mual chu a peve thungta a ma se tlang china hian pial rala po sirzol mishang te hi ala hlau chewanyang an tharau thlenga phuar turin atimau maya si huai lam chuan an chunga thunei tu an dil ve phot alo nga ya an dil ta a chumi mana chuan mei chethiang hlim an ngia ta tlang china hian an khonula rubovina peta a ama tharau po a shal tel ta ni tlang china hian thil ti theina po anei ve hial nge a chuta sei puilal chu engtin tinemo a hne theita a sirzol mishang te po chu alo ti chalo hle a ma se poilal tlungbila chu an han hne sakta thova chuta an let lampo chu sei puya cham du lovin an ho ta ngala heta an ho lam hi tlang china le a hoten an lo lam punta ni ti chuan an inbe na chu I hmu ang kha ni ta ni o khati lai khan sei fatirama hian ka om si lo takale ma se thangvela khan huai sin takina swal le ta sin kabula nula lung cheta ka in ni chu ka shethiam hle a thangvela zol nu aningat mai khang thila thlen lai khan khonge I oma zo na chu lo takani ka lo zot laklo to si a sei ma ila I shethiam chuang lawang mun hlataka ka om da yatin ni o shingfa te dam khwa a sei lo ma ti na kalaya nunglama changa han ka hlum ngot mai chu avadoi zip thlak em atile taria soitur ka shelo tak zeta she om ka ti hle ni rei tak chu engma soi lavin kan thu taria chuta aron chong chuak ta a vo in lama in thil mu kha I thiam hle a kalom tak zetani ma se sakhi thi sen pa ngai ni lavin sajuk war thi sen kha man turani asa ero e hau su ang che u chu I man ruwa I silai mu le I chema te I feisia ma te khani tat vekanga chuti chungpo chuan ala thi har le dona rul pui pa ngai ni hau lo ti kha I shiat renga ngai dona nia rul pui thi ti I shiat vele si kha ha lang che atira chuan akang du don hau lova iti lui don nia tin chumin nuwa chuan Pangen ngol lungphun omna kha nikal le anga I mabak I zo tak zetani chuan I lom man tur chu alo omang I chian pa chu ka chian te nan hmut to a tha e le to ro le ati a ka har zok mai rin tluanga chuan ka dara alo soi nok maya makti deuh chuan ka en vungvunga a phun nuwa a chian te kan mang anga
chuti lai lain Mizo na hnekin bu kai lo mu hil veng veng thei chu ania atinwa nuwa soitur wang tak zeta karon zong chiam chi asin ka aw vak vak chi a mun tina ka zong che sin si a te khan ka zuk kala ilo ombok si lawa ka buai zia ka ho kha ka chaw deuh nge ni ka lo tluzala ni ka ti a khowar lo hnai to hle a rin tluanga chuan min mel vung vunga ka mureng chelom I hruang shawa nat phian khale anui vur vura enga min lo momo ava mak ve min lo ko ta che ka ti ve ta a rin tluanga chuan ti hian a soi ve ta a ka zuk in thiar zo kha ka mit sul maya engma ka mu thei ta reng lo mai kamang ang khan karon aw vak che ni kha chu ta le zo tak hian ka zak dwa min choi ta lop maya kan thlok kwal vel ni hian ka sha mun shan shana min shwai ni bera min shwai tu chu kan en chianga le tlangwal mel chalam pang he ni a la si hi tlangwal an omani chuan chu chu ni nge yang chu ta le buk pakhata min shwai ta a vaibel ti an zuwa min pe ve a ka zu ve ta a mak takani ta chuan pasal charwal hi an lo oma pasari an ni le ngala an shwai tu pa ti ila an ho tu pa ber chuan thang chwa diara khim boka chiang se tamin ron melin sajuk var thi sen kha asa ero e thiang ani lo aron ti a ka che thiam ta kwar maya sakhi thi sen aya sajuk var thi sen kha man tura lo ni atoi zong in kan soyange chumi hnuwa chuan si iwau lai khan kan thlir thup chi a chung pasal tha ho chu an bu ngau ngawa chumi hnu chuan angai angin buk chaka khian min shwai tu tlangwal khan min da le ta ni atita a kalau ngai thadau dawa kan thil ton chu mak hle ni thil in ang kan lo tonga lo ni ke chuan kamu mangkha ka shilangem o ti ka ngai tu a kalau ngoi vung vunga imu mangle ka thil ton kha in angin ka ring mu mangin ei chin ti ka shat na hi rei to a si ro pui kan chan dun po khan thil ti dan I she chat zel sajuk var kan ka theilo na chan po kha a man tang kai na tur kan le shat lo wang ani ka ring khwa han war chiang sela I han che tak takang miang kan thil ton chu han ngai to mai po hian oi omlo mangi o kan tong nge bok si a mi soi chu ni se ko oi du kher lo mai thei ati a atho na la a mai va phi ta sur sura thingpui kalau chuanga sarep te kalau en fel vela khowara hnai to hle a thingpui kan in du na kan tong tlem dun le hle to a thingpui in zo chuan in thural ang main kan tho dun chu kan silai ve ve chu kan ru fai dun tamol mola kan silai mu te kan en fi a sakhi thi sena ka chul silai mu le ka thing tuai zum te chu kan en le a ka khisuk mai ka in thiam lo lem lo ka she chiang ri lawani maya ka shiat ang tok le ka thiam ang tok chuan ka in buat sai ve thawasin kan silai le manjwa te kan en fel zo nu chuan tuk chuan kan rel ngala sakhi chek te chu kan chuang so bara sa kan nga boka ahlim omdang dai hle ani chutia kan omlai chuan in thiar chuan lamin ka kalfal le ta a thanglama kal lavin chaklam ka pan thunga rin tluanga chuan min thlir vung vunga kan chunga thil lo thlen dan te zut chu kan ngai tu a ruwa man lo ka ang hle a zan ni chia kan laria ka chu po nuam sa hian kan lamu lawani midang thil ton ni se ko oi sakherangem o in zo tham takani zantin kan buaya ni bera chuti lai karin mabak phur om fashion lo chuan min muak run boxi zan lama rina hnu ma ni om tak ka han mu a ka chau ta zela ka ngai tu anangot ka kom le ta a ka pu thil ton kha ka ngai tu chun zom le ta a
chuta enge mohi kapal tatlat maya ka katanok noka katluta katluk rual chia chuan enge mohian min ron khoi tanok nok maya ka tekhin ber chu kutvot le hi tak hi ani deuh mai ka che chuak teu kher mai katluk na lama ka chempui ka thlau le ngala ka si det eng theilo nen ralto na ola chuan min lo ko ve sek boxi tho apik du tak zetani ka tho chuak le a ka indap chop tatak zetani ma se chempui ka hmu mai lo min ron khoi nok nok tu chu vai thak kan tuma vai lo na lam hli ra chuan min ron khoin min ron zut thunga ka kap kar lam te chu alum huk huk maya ka ding ngil hlei theilo anal e matin ni ka bok wak ani deuh ber mai vane siamin ka chempui ka dap fu le hlok maya puk bang te chu ka hem chek ta sok soka tona lo zam reng reng su ti in ka au pa a malam chu ka pan phei ve ta zela puk zau lai ka thleng phei le ale arim chhia in alum hle a puk ko top ni to mai hian ka shia a ka in show sa ve na sa hle a tiro tona buk lami pan to angle kal masala nung kan do lange ka ti ta a ka ma chuan kalan om tak tak ni mai hian ka shia a ka bi mol mol renga pon lam kan pan ta a rin ai takin puk pon lam kan thleng ma a thoveng huai mai puk ko tlanga ka silai tun te chu kala a ka chaw hle mai muang chang chuan ka chuk ta a buk ka thlen thlak chuan to na po alo zia hle maya alo har ve ta maya tui sikalama ka pe a tui ti tak chuan a in khol khola ka chaw e mai ti in min mut san le tari a ke po kan sarep vel chu kan let fela ka thu zal ta a kalau chaw ve dewanyang chu kalau thumu hil ve lopa raltonan o an thian khar khara chu chuan min ti harta e khai khilaya khan min ron lam lawang ti ka hlawasin o ati tamaya alo har hle to a meilu malo ai vung vung maya I harta chu ke takasin ni lom ni kalau ti ve thunga athil ton chu hetiang hian min chilta a thom fea tuma ka han chho kha ke hniak ka hmu a ka zui chho ta zela kan awa kan be chin na a tu man min chang ta reng reng si lo chuta ka ngai thalo riau maya ka tu khum la chu alum ang huk huka chuta khilai leng kir hnai ka thlen khan le tu emo hian min choi tanol maya mun rim cheta ka hian min da ta ni in ka sia mu mal khan engma ka she talawa ka che tha thei de lo min man bet luai luai ni mai hian ka sia a an du huna min soi sa ni ber mai belet kha ka tum thina ka che thei der si lo chuta puk chung I ron lut don ti ka sheta a thei top chwa in karon auta che ni ka o chwa ve le khan min soi sale talwai luai hloma min soi sa ti ila min met ani deuh ber hian ka sia I ron lu khan an bor luai luai chi a I lo sat leng lop lop mai ani chem thisen kai kha an hlau hle a atira chuan an hlau lo chi a ma se zamya lova I be kha an hlau bera an tlan che zota ni chu thil raltonan atong chu zakhle a ke chuan ka zeb don nya ka ti sakta a khwareya kan soi chuak ta chawani khingkhi pu khwai chung changa ka pu thil ton chu ani chen sari na atop le ta